thlir tu te chi vai lai vek ulai ole tun ruma chuan kum sang ni le palia an ti chu da poni char ti chu kan thlir ho ve thung don ani zan khat chu Florida mun pakhat Tampa chuan Miki Duka chuan rol thar pakhat Bobby Sain chu ral thuam tol ru puitan aron soma chu sum don na chu autokrika sum don na ni in chu pa chuan tronga han thiam hnem ko pa trong chiruk lai a thiam ani chutia sum don na han kalpui ve lai chuan thil dang lamaron thleng tatlat maya FBI agent te chuan chu thil chu ron shein aron huala lo nia auto chuan asilai chu ala chuak ve tamai chutia silai lak chu ve ta ka chuan police te chuan an kap ta chiam mai ani Miki chu a hlau thon ma wang chuan tuman ka ena an en ve lowa Miki ti lo widang zong chu an kap hlum vek mai ani Miki chuan hlau thong takin Bobby ruang chu aena in kana zo nu chuan police te chuan ruang chu an seng hoi meka chu ti lai chuan autokrik chu nanna nei hau lo ang mai in aron tho chu le tlat mai autokrik chu anina taka chuan Frank Castle hania FBI agent ni in tuna chuna chol ve don to ani tuna an na pok ha an na tok ber ani to a chuti rol thar pakhat a thi wang chuan alom lo ve hle tho mai an hu dewa chuan police te chuan an mi tha ming dik tak chu Robert Sain ani ti an hria chupa chu crime lord Howard Sain of fapa lo ni reng mai an fapa thi thuin Sain family aron thlen ve meu chuan an fapa pakhat zo Johnny chuan Miki chu bel chuak turin anaw te chu thuwa peta a Miki chu Sain family te mun aron thlen chuan an lo soi sa hrek mai Quentin Glass an hena chuan Miki chuan Bobby chu ama du thlanna ron kal ve ani thuwa han soya chu baka chu sum dona bultum tu autokrik po chu a thi ve thu Miki chuan a soya ni Howard chu halalungoi thei tlat lo ti chuan a fapa thi na mo phurtu pakhat ni oma a hrit chu a kap num tak mia mai ani chuti mek lai chuan Frank chu a family ten hen lama chuan aron let ve a nupui mel thatak Maria baka fapa hanei bokani a na wangin a nupui fanau te chu a chu san reng thina mun tina a pem kual pui thin bokani chutiang taka a pem kual pui na sat thina wang chuan a nupui fanau te bula po chu na in tharung le maya alo pension to do na wang chuan London chu an kal na mun top na tur ani to thu a nupui fanau te chu hasil ta a London a an kal ma chuan Puerto Rico lama a chhungte chu an tlo kual photani Howard Sain chuan a fapa ruang nge ani ti a fin fian hnua chuan police ten hena chuan chu khesa thil thleng te chu a zota a mai ro chu police te chuan engma an sil du lo thung chu wang chuan a ma nge in tunge autokrik chu chui chu atum ta ani a fapa vuina chuan Quentin chuan Howard an hena krik chu milem mai ani thu a soya a ming dik tak chu Frank Castle ani thu a hril ta ni Howard chuan that turin thu a pe a mai ro chu anupui Livia chuan a chung kwa zong zong po that vek turin alo ti zo Howard po chuan rem alo ti ve a ti chuan Johnny chu Puerto Rico lama chuan Frank Castle le a chung kwa te that mang vek tur chuan an naw te ho nen chuan an kalta hani Frank a chung kwa te chuan tuipui kama party an no nei me ka chuti lai chuan misual rual pol te chu an ron thleng ta Frank le apa chu in chunga asilai modified ho en chuan an lo oma chuti lai chuan silai ri chu han hreta ani ti chuan misual pol te chu an kap let ve a amai ro chu tu ma an chan chuak man hau lo misual pol te chuan an chung kwa te chu an that mang veka Maria le afapa chu tlan chu an tum na in an zui bok Maria le afapa chu an accident awangin ke in an tlana misual pol te chuan motorin an sulum ta ni Frank chu misual zinga papakhat nen chuan chemte mang chuan an loin beya anupui fanau te chu a chan chuak man lo mai ni lowin misual pol te chuan an lo man ta zo ka ni Johnny chuan Frank hena chuan anu le pain an fapa phubalak na ta na an tir ani thu chu a hril fia Quentin chuan chu tilai hun chu petrol chu a han leya Frank chu thi turin an hnut chi ani vane thla takin Frank chu kang hlum lovin thil puak chuan tuilama chuan a chem luta a him pha ta ani misual pol te chu Saint and Sinner Club an ti hmuna chuan an ron leta an thil tia an hlotlin na chu an lo mani Howard chuan alom nan anupui Livia chu
lung hlut beng be chu a present boka kwan tin le livia chu zoi muang in an lam du na chu ti lai chuan howard chuan alo en ve reng boka a mai ro chu a hnua chuan livia chuan howard atan a thom hno te chu a phel ta jok ani gasil chung kop thian pakhat Candelaria chuan Frank chu haron chan chuak lau mai Frank ka lo har hnua chuan Candelaria chuan an chung ko in lama chuan aron hruai le ta a Frank chuan apa silai siam danglam hote chu a han la khom thuaya a fapa korpek luru lem chuan chu ala boka a chung rila thinrim na nasatak nen chuan phuba la tura America rama let le chu hatum ta ni tampa chuan a let le a chutilai hmuna building hlui ve to tak chu halua nga la silai te a siam danglam baka a chen na te po chu a chei dang lama tin a kar po chu a chei dang lam bokani prenga om dan le a khosa sia te chu a che vela cheng te chuan an ngai nal he maya a thian te chu bu du ve tak bambo baka video gamer sparker Dave le me che mel thata kan jon te chu han ni like a chu prenga chuan a kar chu a kha chu ka miki chu a kidnapa chu ta chu na han dop ta ni sen chung ko chung changa a thil thria du ta chu a zot ta chia ma miki hlau thong lu tuk chu a rak chia ma prenga chen om te po chuan chu thil chu an lo hre hlau mai miki chuan frang an hena chuan howard sen chu cuban pani te kuta ain hatle ti asoya chumi te chu the Toro brothers ti a hriat te ani chumi te chuan golf course vela chuan poisa khelna zong le me che zorna zong chu an control vekani anni pani chuan howard sen an hena chuan an chia te chu an choya a bank ka kauna te chuan poisa an thun thin ani chutinga a hena thataka in puna wang chuan Frank chuan Mickey chu a chu azalen ta thataka omzui turin Frank chuan thuwa cha ani Mickey chuan sen chung koina an hun man dan zong a hril baka an chung ko thian hnai tak quentin glass a chung chang po hril bok Frank chuan chung ho chu a zui ruzela an thla la zel boka a en thame kani Howard an golf a khel hunte Livia in zana movie en na hunte le Johnny an mechia le akar la nom machen dan te chu a hrechiang le to a chumai baka quantin chuan arukin mipa angai zong thina ni ti te po a hreto bokani chung zong ati hnua chuan a thlan lung chu thlan mola tang chuan a pot chuaka Frenga golf khelna thina chuan avada tangut maya chumai baka athi ni te chu atire vek bokani chung zong ati hnua chuan reporter tam tak mu lai chuan a police pui te ho te chu hawam ha chona a chung ko te an tha vek hnu thlanga na po misual tu ma an laman lo wang chuan awa chu chala ni police te chuan misual pol howard sen chu an hlau ni in angaya engkim chu amana ti vek tur thu police te chu a hril ta hani chumi hnuwa chuan sen chung ko benka chuan avakala veng tu te chu da try in poisa da na chuan a lut ta nei pakhat lom ve chu ni kho hello chuan a han phal topa chumi hnuwa chuan midang te chu poisa chu suitcase da tur chuan a ti ta a poisa la bang zong chu tukvera chuan a the chu ka mi pui chuan in chu nuai mai ani Frank chuan ko dum sei taka hak ba ka afa paina apek ti sat luru chuang chu a haboka sen mi chor pahni veng tu te pahni chu an lo oma chung mi te chu a han ma chona a that le ta mia mai ani chumi hnuwa chuan mi pui zia chuan a kalphea tu ma man thelawin atlan chuak theita ani TV lama chuan beng rok chu chang chu haron puang chuya tunge Frank chu ti te po an puang bok chuti lai chuan bampo le Dave fa chuan Frank a chung chang lo puan te chu han mu ve ta veka a chung chang chu an thre chiang to hle mai Howard po chuan chanchin thar chu a lo hre ve a Toro brothers ten hena tang chuan warning a dong zui le ngal chuwang chuan a thin rim hle maya Toro brothers te chuan warning pe in chutianga poisa an hlo zel chuan bankers dang nen ain dor mai to tur thu te an hril zui ani chuti lai chuan Frank ate chen nai na chuan Johnny bial pa hlui chuan Johnny kong khar chu haron chumbur burmaya Johnny chu lu adil ani
บัมโบและสเปกเกอร์จวนอันเล่าเล่ไม่เสียอเมริกจูแฟรงจวนอลซัมเตนจูปาจูอารอนตุดลเทียอาทอนโบตัวฟังวังไม่จอนจวนแฟรงอันเฮนจวนลมถูเตชิลินจูทิลเทงวางจวนปวยติเล่ถูเตอาชิลเวบกาแฟรงจวนผู้บาลานัจวกัลปุยเซล่าลิเวียการะจวนลูตินควนตินจูลิเวียโฟนัจังจวนหันเบเวล่ากุติกลาจูเบลกเมลินโฮเทลอาโลกัลลวันนิจวนมิสเตอร์เซนันทลากอัมูดูโลโซตักตูร์อันเอทูอาชิลอันเอติจวนกวนตินจูโฮเทลโลกัลตูร์จวนอติตาอาจูมินูจวนแฟรงจวนลิเวียการ์จูกวนตินโลกัลนาตูร์โฮเทลทาวจวนอาดาจิเกตจูอาลาทับบกันเอชุดที่ไล่จวนฮาวาร์ดเซนจวนกวนตินจูอาโลซงเวเมกบกาอาไม่รอจูอัมุตัดโลมิกกี้จวนฮาวาร์ดอันเฮน่าจวนกวนตินจูวินสตันโฮเทลอาอมทูอาชิลาจูมินัวจวนลิเวียเลกวนตินเตอันตรงดูนเลอันนุยดูนอาร์เตจูอัมุเลอาริงเลลจันเลโตอันเอกวนตินจวนโฮเทลอาอมทูจูอาพาเวตลัดไม่บกาอาตุกาจวนเฟรงจวนโจนินหัดโหนับมุนาจันเรียเอียจุดที่ไล่จวนมีปะปะคัที่กีตาร์เนนอารอนลูตาอันปัจจุบันอันอินเมลตันเดวเซกาอันอินริงเฮลตันรูเลอันนี้ local ทาร์ปาจูแฮร์รี่แฮกนี่อิน local ทาร์ปาจูอันจอนิคแคสาบาลาจูอาซาเรียเรีย local ทาร์ปาแฮร์รี่แฮกจูอันจูลาจูเฟรงตานอันนี้ทูเลจูลาจูอาวุยนาอันสักตูร์ทูอาชิลอันนี้เฟรงจูอันกาแฟจูอาชัวสันนูจูอันแฮกจูอันอารอนกับจุยตาเมสินกันจูอันผู้เจียมมาเซเฟรงจูอันอากาศจูอุลุกตะกาอดูนันนี้วางจวนอากาศฟุเทมีอโลไม่อากาศจูอากาศลังเทมีอโลวางจวนแฮกจวนอัทัดเทบิกลว่าอัตโตปจวนแฟรงจวนแฮกจอกจูอารอนติลุมตาฮันนี่จวนนี้จวนตุยปุยกามาลงจวนทรูอินสิกเรตลาวจูปาดปาตาอลงจูหันเอ็นจีงเวลาบอมกัมจูฮาจูมุตารังตะกินตุยปุยจวนจวงลูดถัวยาวันนี้ท้าวตะกินอหิมพาตาอันนี้วาวก็มาจังจวนแฟรงจวนเราที่เร่งไม่อันนี้ตีกันหมดเฮหัวจูอสุมโดนัตละเชเจลาวางจวนอัฐินาริมโตตักเจตาคิวบันอุนเอาเตปันฮิโปจูเอาพิชาจวนอรอนลุดเวตาอันซุมเหลาจุงจ้าจวนอินนี่ละนี่โอเล่ลำเตจูอันอินเริ่มเลยเทบิกละว่าคิวบันอุนเอาจวนอันซุมหูจูหัวจวนอรุณไงตุรันงายาหัวจวนอรุณดูบิกสีโลอันชัวโดนาจวนหัวจวนวาวินอันนี้ไอจวนศิลาอันนี้งาโจกันนี่ติแต่จูอาหันศิลาหัวจวนอันเอาคนตินเฮนาจวนรัสเซียนมิชัวเตโกไม่ตูร์จวนติตาโจนี่เบียลปาจูอารอนเล่เลวางจวนเดฟจวนแฟรงจวนมานี่ปุยตูร์จวนอาหันเงินเลยแฟรงจวนตีราจวนอันยาลเซตาอเมริกจูเรลเตนัวจวนกงคาร์จูฮงอินอพาร์ตเมนต์ละมาจวนอาจุยเวตาฮันนี่อาวัตเห็นนักจวนมิชวลโอซงโลอมโลวินอันนี้จวนจันเรียไอปุยตานโลส้มฮีฮัลโลนียาอัลลักอันโลมจีเอ็นตีนันจันเรียอันโลบวชใส่สักฮัลโลนีอันจอยคำจวนได้เรียบัมโบจวนอันชัวสนาจุดที่ไล่จวนจอนจวนแฟรงจวนโลเจลคดลายอันไงจวนฟังจวนกีสัตุมานีอันไม่รอจูแฟรงจวนอันนุปุยอันไงตัวฟังอินจุดที่งาไม่เสดังลักพัดสันจูอัตุมเฮาโลที่จวนจอนี่จูอัชัวสันเลตัดได้ไหมอันนี้อันหัวจวนมิวสิกเตเพลย์อินจอนี่เลยอัดเชียนเตปนี่จูหันลามเวลาจุดที่ไล่จวนแฟรงก์รอจวนอามาอินจูอลาวินทุงกงคาราว่าหอนนักจวนปะปะขัดสัมบัวเลียนตรูรุตุกไม่ฮีฮัลโหลกะลาจูปะจวนแฟรงก์จูฮารอนเบตักมีมายาเลละมาจวนอัดเชียนเตจวนมิวสิกอันโลเพลย์ฟังจวนอันทงจูหันเชฮาวสีโลจูปาจูอัปเลียนบกะแฟรงก์ปอจวนอัดเนลเลไม่อาศัยสาอัดฮัลฮอลไม่นี่อะไรนัวจวนอันเชียนเตอมนั่นละมาปอจวนไอชัวลเพลตาอันเชียนเตจวนนั่นเลาเลไม่แฟรงก์จวนตุยชาจูรัสเซียนป้าไม่จวนหันเทตช็อตไม่เลปเลียนยังมาเซตุยชาจูอโฮเวทเอาไม่ฮัตาลบวยตาที่จวนนั้นปัญหาจวนสเตปจวนนั้นลุมทัดตัดเชียมาอัปเลียนโซนน่าจูอัตลักมาสานี่ไงตัวนี้อังฮอรูจูอัติเลียกาอาทิตย์หัวไม่นี่จูอัลเลตังอุดไม่นี่แฟรงก์เอโรวานในท่าตะกินนาทีเราเออารอนทอชูตัวนาอิน
a hliam awang chuan reilo te a ni kho thaloin atlu le thuaya a thian te pathum chuan an boy soma a hliam ta chuan enkol sakta chutia an buai map lai chuan in hnuai lama chuan howard ta misual roi ta chu han ron lang ve le a chumi te chuan russian misual pa lo thi chu han hmua ti chuan in chung lama chuan a ron chhota ni John le Frank chu pindan ru pakhata chuan an bi ruwa chuti lain Dave le bampo chuan mi khul ta chu an lo chiawau thung gadin chuan chu mi pahni ta chu a soi sata a Dave chu a han soi satak tak maya players mang chuan a hmuya a be le an nara a be ta chu a han phoi sak nok noka ma se khonge Frank chu ti an zona chu Dave chuan chana tum hau lo thung a topa chuan mi sual te po chuan an ring ve ta a ti chuan an chu san ta hani a mai ro chu an zinga pakhat chu han hu chi rama chu mi hnua chuan Johnny chuan apa chu kolin Russian pa chu a thi to thu le kasile ro chu a bo thu har silani kontin chu khoi mo lai muna oma chu mi hnulok chuan Livia chuan Howard an hena khoya emo a chu don thu le zandar somaron le tur thu har sila chumi zan chu Thursday ni in movie ayan thin zan ani bok re ngani dei pa chu aron har le nu chuan misual tena ama veng tura an lo la chu a that ta a thian te hena chuan engwanga puinge an ni ti te zotin an hena chuan lom thu ha soyani Dave chuan then om man nia chung kuang me khosan nia chu wang chuan in phatsan chu halo tumbi khau lo ani ti te halo soya bampo chuan Dave chu dam doin lama a hruaya chumi hnu chuan Frank chuan aral thum te chu a tuai hriam ve me boka Frank chuan thupui pakhata neya chu muan nai du chuan in do turin in buat sairo ti chu ani anu pui le fapa bakah a chung kuate phuba lak chu atum berania chu thil dik lo ni lovin misual te hremna hani jok thu ha soibok ta poi khoi chu Johnny chuan tha tilova misual te nen chuan enge in danglamna ti na zo chuan Frank ka chuan engama hlo turan nei ani ti rengot ina changa John chuan aril ruin Frank a chuan indona thi chu a poisa lo le mai ti a hreta ani Frank a chu livei kara chuan na lut non le a ti chuan a diamond earring te chu a handbag atang chuan a lak chu sakta a kuntin chu a blackmail non le a chumi hnua chuan Frank ka thupek angin Mickey chuan Howard an hena livei car ticket Winston hotela ada na ticket chu a hmu ta chuta Howard chuan chu huna chu kontin po om ve ani ti a hresia a ring hlel le zulta ani ti chuan kontin ate in lampan chuan ron kalta a kontin chuan a ina chu san mek lai chuan Frank chu an ina chuan a lut ruwa reivak lowa chuan Howard po chu a ron thleng ve ta Livia bengbe chu kontin a khuma chuan a ron hmuta ani kontin a chu a ron le meu chuan Howard ta chuan chu ina chuan a lo loma kontin chuan mak ati kher mai Howard chuan jimboian alamo indo na a phatsan tu te a soi sakdan te chu a han hril chiam a an ina te lutin an bung ruat te chu an the chu saka an su sam chiam mai ni na soyani chumi a soizo hnuwa chuan kontin a furniture te chu a han paidara chemte chu dogana chuan han vombur chat boka kontin chuan Howard laka chuan engma diklo na anei lo thu le sen khat tak ngiel po ala lak ngai lo thu a hril ani Howard chuan chemte chu la turin ti ma se kontin chuan a tum hau lo amaro chu Howard chuan kontin chu a beita zoka Howard chuan be chiam ma se kontin chuan be le ta tum mi alo unau ang mai ya en ani wangin alaka chuan that chu atum bokani amaro chu Howard chuan a thi klat awang chuan kontin chu a vitlum tange nge hani chu thil thlangen zo chuan Frank ka chu hatlan chuak ta daya Livia chu inaron hon chuan Howard chuan abung ruate chu chuata chuan lo paidar sak nuai mai Livia hena chuan Howard chuan kontina nena an chanchin te chu a hriat vek to thu te ha soya a thian thaber nena chu tianga an khosak dun the wang chuan Livia chu a hol hle ani ti te ha soi bokani Livia chuan kontina ruanga pu chuan mak ati kher maya Howard chuan Winston hotela akar da na ticket te chu a han hmuwa a mairo chu Livia chuan chu tiang chu a oi thei lo ani kontin chu me chengai zong chi ni lovin ge yani mia walom le
Howard chu quan tin chu ge ani thu sil ma se Howard chuan a oi thei tlat to lo chuta livie chu a han beng thal thui maya kara chuan a hno lut lui ta hani livie chuan Howard an hena chuan ngai dama dil viau na in Howard chuan ngai dama tum mi alo leyan thlen ma chuan an ti tia Howard chuan leyan thlen ma chuan tun ma a no chi a Jordan te a soi sak ta piep piep mai ani Howard chuan leyan thlen chuan le tang chuan a the tha a real chu ron tanin real chuan livie chu a chil hlum ta ni chumi hnua chuan Howard chu a in lama chuan a let le a anau ten hena chuan tu po frank a that thei chu loman thato tak pe ka ti mani office ama chawa omlai chuan Johnny a chuan konkin le livie te chu khoya nge tin na pa chu aron zota amaro chu apa chuan Johnny chu do ta hril thung ram hnoi lama ve thung chuan Frank chu indo na be turin alo in buat sai ve mek boka Frank chuan shotgun tanbul aneya chu baka thal fangte anei boka tin M16 grenade launcher nei ta chu anei boka ni apa ina .45 Colt asiam danglam te baka anti personal mine bom thadeu deu mai asiam chop te chu aneya tin chu baka bulletproof vest anei baka fapa ina tisa ta pek luru lem chuang chu a ha boka ni Howard in lam churon pana Howard ta invent tu te chu a tha vek baka kara chuan bom chu ha kam zel boka ti chuan klapa chuan aron lut ruta nei in chu tang chuan pa pakhat chuan champagne chu aron ordara Frank chuan baketa chuan champagne aya bom chu ada azoka boma puan hua chuan Frank chu ina chuan tlan lutin ala dam te chu akap num ta mia mai ani ani po chuan ka ve na in bulletproof vest ha ka wang chuan kap na theilo Johnny a chu in liam le lo te chang thelo wa om chu hawa muwa Johnny a bula chuan time bomb chu akama ti chuan chu building chu ha chu santa ani pona chuan Howard chu ha wa muwa Howard an hena chuan building hnunglama chuan afapa po atha to thu haril ani Johnny chu aron au waka bom chu ha puak ta chu mi te pan hi chu cowboy style in anin drawa Frank chu ha chakta ani Howard chu a in liama Howard an hena chuan Frank chuan nupui diamond ring king le lam chu ha mu tira chu baka kuantina chu ge yani ti lan tir na thalak chu ha mu bokani Frank ka chuan Howard an hena chuan a thian thaber le nupui a tha na chu Frank ka ruwa man na vek ani thu te chu a hril boka chumi hnua chuan Howard a ke a chuan hruina hlinga car chuan zoi muang chuan a hnu ka car chu car parking lama chuan amain atol phei riai a chumi hnua chuan car parking a bom akam ho chu aron puak ta thluwa maya van sanga tang chuan chung car kang te chu luru ang mai ni hian an langa Howard chu zoi muang chuan bom chuan ati hlum ngei don ni in alang ina ho hnu chuan Frank chu ama in ka hlum matuma ma se asuang tu narama meiche pakhat sambuang Mary chuan ati top tir thei hlau mai nun thara nun le chu aril ruk ta ti chuan chu tilai mun chu a chu santa ani pona chu hnu chuan Johnny chu ha muwa Johnny hena chuan suang tu na tha chuanin anun po a chan him the ani ti te chu a hrila a chua do na chuan an pathum tan chuan thilpek apek thu a hril bokani dei fa chu damdoi na tanga aron chu hnu chuan Frank an hne na thilapek chu han hu chuak ve ta a poisa tam tak lo in tiang ur mai chu han hu ta leya chuan Frank chu hadinga Frank Castle chu athi to a Frank Castle ni lovin dapanisar ani zok to thu ha cham mol mai ani ti chuan movie chu halo top ta clear tu te lo damula lo risel zel ula kepo ka dama pathin remati chuan movie than nen ron le ka tum do nia ngilo thlir zo ve ka wangin kalom em